April ni sari kumsang khazakwa samnga paliya khan Hong Kong khopui chunga chungkore theive tak pakhat atang hian naupang do om tak lo piangin aming chu anu le apa de chuan chankong sang ti nan phua ma se mi puitina kan hriat lar na chu jeke chan ti ni in film chang thiam me martial art thiam takani a ma se a thanen chhona hian jeke chana chuan har satna atong sa em ema chungkore thei tak atanga lo sei lian ani nen anu le apa te na thona po chuan an chungwa chu a chom zo lo lek lek thin ani amai ro chu heng har satna ato na te hian anun chu a tha zongin a cher chhauna sa hle thunga tin zirlai no pangani la hian jeke chana chu nau pang le khathiam lo pola chuan tangzelin le khazir ai chuan bangalon te midang ti boy ti le infiam de chu nuama ti zok ma a anu a phei chuan anu le apa ti po chuan an fa pali khazir pe lo zia ti le ati mi ani lo zia te chu shetavatin chumi wan chuan drama school anda taringot maya heta hian jeke chana chuan lem chan mai ba ka martial art ke le film lamatana poimo chi sang sang chu azir thina tin he a drama school atang hian jeke chana chuan martial art lama atuina chu ti sang zolin ama ngei po hian nuama ti mai pia lama thiam bil zel chu atum tlat boka chuteng chuan film chan lama chuan tlema in nam noi chhobe zelin amma huna athil ton tor ha thlak le sham tak tak te huam chuan ai zona turin athlang fel ve ta ani nema sela atira jeke chana hian fuima tel ve pon achang tu pa ber anga hian tel ngai lem lovin achang phe chuan stan mena te chau chuan achang thina ma se atira lar nga hloi lo ma sela jeke chana chuan beidon san ero so atum ho lo thung atum chu ti ro zol sotin stuntman ani laya a hliam le na ator zong zong te phe chu atam hle maya ma se ayanga ma chu beidon phanan amangai mi alo thung ti chuan kumsang khazakwa samsari pariata khan film pakhat drunken master ti chu ron ti chhokin heta hian jeke chana chu achang tu ber ni in chuta chanda nui sa thlak le martial art ti pol chuan midang te chu ati hlim hle maya mi ti hmu du zong tak alo ni nen he film hian atilar ta hle ani ti chuan martial adang tu ne na ain an lo na chu jeke chana chuan fiam thu thopa aching chu ni a he hian mi te mit po a hi feu ni tur ani ti chuan drunken master ati chhuanu hian jeke chana chuan film sang sang chu ti chhok le in chungzinga chuan police story 1985 te project a 1982 te le armor of god 1986 ati chhuate chu alar pol ni a tin heti lai hian hong kong lama chuan jeke chana chu lem chang thiam lar tak ani mai ba ka pop culture ron thlen tu ani ta hiala ma se chu chu adu tok mi alo jeke chana chuan Hollywood lama chuan NT Lara ro pui chu adu ta ani nima sela chu azin kong tola chu kong ul sam ani don der selo sap tong koi khat po athiam lo na chuan atira tangin azir angai don ta a he mai ba ka hian amma a film chana industry ne na in anglo lu to ka chuan a in siam rem angai don boka ma se har sana kara po be do ngai lo ani na chu lang chhuak zelin Hollywood movie Rush Hour chu kumsang khazakwa samkwa pariata khan aron chhuat thei ta hlo maya chu chuan a zin kong chu aron vorlar zol ta em ani e ba ka hian Shanghai non kumsang nia ati chhuate le karate kit kumsang ni soma ati chhuate chu alang sar pol ani ta boka ma se heti ta karo puile mingthang ani na phena hian jeke chena hi arin om tak takem ami zia be do ngai lo anga kan hriat le alarna le aming thana te hian thil dang aking tilem ti da chu ton chuma hian kan en hodona tin no puirin om tak nein John Lin Fing ji ni in aming kan hria thian no pui in petak jeke chena no pui ti chu kan hravek ome no puirin om le in petak ni in afapa JC chana tan po a no chari en ton tlak tak ani nge a amero chu achan chin mi tina an soi thina hian soitel lo chu a om tlat mai milar le ro pui tak mai no pui ani ma hian John Lin hi Hong Kong a chuan hmel tha chong chuang anga soini in kumsang khazakwa samsari khawvel a kha chuan alar vit vit hle maya kumsang khazakwa somnga pathuma khan Taiwana chungkore thei tak member tam tak ne sia lo piangin an chungkwa an harsat emawang hian kumsom pahni mi lek ani lai tangin lam lama e zong tana hetir hun lai hian khotlang chuan lam thiam de chu angai sang lo hle maya ma se adu thlanna chu ani bi khau lo
an chung kwa chu an har sa in a u nau te chom angai bok si nen chumi wang chuan school po middle school thleng chu akal theya te chuan kan soita kang khan an hun lai lam thiam de chu khotlang hian an ngai sang lo em ema chumi wang chuan zon ni po hian in dong le mo sit na chu atok na sa thei hle ani ome ma si a mel thatna le a pian thiam na te chuan mi ril ru chu a hip lo thei talawa te chuan kum som pariat mi lek ani chuan hlim pakhata changve ta hialin heta po hian a mel thatna chuan mi ti thin long chu a hne hle maya a film po chu a lar pha hle nge ani nima sila a hun lai hian mi patam take thinlung tina to po ani ngei mai le a mel thatna chuan an film director lar tak chiong eo mit chu ala tatlat maya chu chuan zoli ni chu ati hming tha chawin Hong Kong a chuan meichia film changlar tak tak ta zinga chuan atel ve ta reng maya chung alar pui te zinga chuan Bridget Lin ti te chin yani te le chin jangi te chu telin chung me chepali te chu anlar vet vet le maya mi te po chuan chin nula pahni le lin nula pahni ti in an shelar le nge ani te chuan chung me chepali te chu chiong io film lar tak taka te chuan changlom theinin training pa ngai tak nei me lo chung chuan John Lini po chuan nu mathar chu anei ve thei ta zela chu mai ba ka atai mak ema wangin athiam pole a thei pol chu ani ta zel boka te chuan kum khat chung chu ven John Lini chu klim som pathum la ya achang thei ta hial mai chumi wan chuan kum sang kha chakwa somsari pakwa a John Lini chuan me che chang thiam ber awat Golden Horse anti choi moina chu adong ta hial maya heta adona chan chu film pakhat A Story of a Small Town ti chu a chan thiam em wang aloni he mai ba ka hian hemi kum vek hian kum khat chunga me che film chang thiam bera chuan thlan ni hialin hemia an thlanna chan film po hi A Boat in the Ocean ti ani nge te chuan alar wang lai tak hian John Lini chu Bridget Lini chuan atluk lo hial maya alar wang lai tak tak chuan chhon thingpui ina kal tur ringot po hian ama veng tur hian karman to pariate anin zui hial ani ome hemi ringot po hian John Lini lar zia le aro pui zia chu ati chiang ta hle maya kumsang kha zakwa samret pakhata khan John Lini chuan jekechena chu tong tangi nge in anin mo na masaber chu chanjianin party a hoi hotna ni a heta jekechanan John Lini a hmu hian amoina le ami zedam tak chuan aril ro chu a hne ngal mi ani torani jekechana chuan John Lini chu a bem tangat gat maya te chuan hun rei lo te ya John Lini nen chuan anin zui theita ani nima sila mi tam tak chuan jekechana chuan hmeichia a koprei theilo ti in an lo sui thina ma se John Lini chuan ren om taka zui chu tumtlatin anin ngai zon lai zong hian jekechana chuan abial no hlui Teresa tangini na anin ngai zona chu ala hri reng thina alanda na chuan ala du reng ang hialin alang ani ome ma se John Lini chuan do sham thinin jeki chu a hri thiam em ema he mai ba ka John Lini chuan jekechana thian de chu a kom thiam hle maya an nirin na po chu ni sakhialin an ni po chuan an unau nu ang hialin an ngai ge ani te chuan jekechana le John Lini in ngai zona chu a thang chak ta hle maya amai ro chu anin kar chungchang chu mi puilama chuan adu lo pol an lo om tatlat mai John Lini fans te chuan jekechana chu arin tlak lo angin an soya chumi wang chuan an mi tan le an mi du em John Lini chu chutiang ang mirin tlak lo le mirin om lo tan chuan an phal lo ani ber mai chuti lai mekin jekechana fans te po chuan jekechana tan chuan John Lini chu a hniam an lo ti ve mek boka an pahni in ngai zona chu an fans te chuan an ngai thiam theilo ani bera heti lai hian jepena chuan kumsom pangmi lek chu jekechana le John Lini ti in kar chu top se ati awangin a in ti hlum hial nge ani heti lai hian John Lini chu alo rai to nge a te chuan jekechana chuan hun rei tak chu a ngai to hnuwa John Lini fapai chu amo phurna chuan ada ta a hetia jekian an fa chu amo phurna ada tur tho a soita ka chuan John Lini po chuan jeki hna chuan a fapai chu a en kolpui tak tak don chuan a pai tlang tur tho le anei ngi tur tho chu a soita a te chuan John Lini chuan a larna te zong chu kalsan ngalin United States lama aru kanau nei tur chuan akal takmal de ya hetia akal don hian chanchin bumi tena an lo hriat lo na turin a thian de chu ai shoi tir hial boka amai ro chu
John Linin United States naw pailai song hian jacket chana chuan voi khat ma atlo lo mai ni lovin naw ani don chau tia hian azutlo ve ani ome ti chuan chu an no ti thar lo pianga pa hminga chuan a hming chu an da don le don lo an han so chuan jacket chana chuan a hming dik tak zok chan kong sang ti chu ziak turin a shil ta boka heti lai hian jacket chana chuan John Lin chu nei tumin anaw nei na damdoi in chunga nge chuan abul hnaya pastor chu somin in nei na chu tlom takin an nei ta ani amai ro chu jacket chana chuan anin in tur zong pun bo chu alo ngei to lo hiala azong bun bun lai chu mang taringotin chula chu John Lin tan chuan alian lutuk nen a ko zong puya chau chuan alenga chutiang ang chuan me che hun ro pui ber chu John Lin chuan holam takin hmanga ma se ama John Lin ngei chuan alana lem lo ni na lang te chuan atuka John Lin chuan naw chu ani tangi nge a papa do om tak nein a hminga chuan JC chantin an sa a hemi atang hian John chuan anon hlui chu kalsan ta tak takin a fapa en kol le a pasal jeki chana langlo lama support chu a hnapui bera ani ta a tin John Lin chu jeki laka chuan azai damin ado thi hle maya ma se jeki ero chu nalama chuan a boy em reng bok si nen achung ko din po chu ang event ve vak lem lawa in nei ni se hian kumsom pariat lai chu a shanin an cheng hial ani ome chu mai lani lo jeki chana chuan anu puile afapa chu angai sak tok lo hle maya chu chapa hetia angai sak lo mai ba ka hian ala thin jim khum fo ani ome tum khat po anu puine na anin ti thiam lo lai chuan a thin jim lu tok chuan afapa kal thei chan lek lek chu an sofa chuan a pai thla top hiala hei ba ka hian jeki chana chuan anu puile afapa chu anu na chuan angai pui mo lawin John Lin chu midang te hmo chuan anu pui ang puin alan tir ngai mi lawa tin JC po kha au pa de ma chuan afa ang puin alan tir lo hial ani ome nima sela John Lin chuan a pasal jeki chanan a hmangai tak tak lauti a hriat nuwa po hian arukin ator zel maya chuti lai mekin jeki chana la chuan John Linin ane na chan po kha asom le pai adu wang cho ani thule ama nge nei adu awangin John Lin khan anaw pai po kha apai tlang ni in angai ngit mi a chumi ban chuan anin chen mai le a hming chet a hlo awangin jeki chana chuan John Lin chu thlakata anin en kol na tur chang chau chu a pe thin ta a hei mai ba ka hian anin chen thu takin ti in jeki chana chuan a thil nei ti chu Switzerland lama a transfer man hian ani ome chu chapa hetia no puile fa ane rang chung hian jeki chana chuan ngai zong ane thu chu mi te chuan an soin soimaya amai ro chu a thian te po ina an chel ngel po in John Lin chuan a pasal chu a ring lui tlat thong ani ma se kumsang kha zakwa samkwa pakwa aloni chuan jeki chana chuan hming chiat na langsar tak mai chu ane ta a hei hi ama le Miss Asia Eleni inkar ani in Eleni chuan mi ti hria turin a fano chu jeki chana fano ni in asoi tatlat maya hei hian mi puitiril ro chuan jeki chana rin omlo nu chu an soina sa in hei mai ba ka jeki chanan afa azep ro te chu mak an ti ta hle maya he thil thlenga hian jeki chana chu anu pui John Lin laka chuan ain thiam lovin pui ati tak zata ma se anu pui John Lin chu thenna huna ta na man chu atum tak mi a amai ro chu arin lo ang takin thil chu a thleng le tatlat mai John Lin ni a hming chiat nuwa abiak le masaber na chuan jeki chana chuan a thin rim arin te lul nen John Lin chu a thin rim mi lo maya zaidam tak hian jeki chana hne na chuan engma a soifia angai lo thu soin midang te awanga an chung kwa chu ti boi lo turin a shil boka chumi hnuwa ama le afapa chu amamo ani pho chuan engtik lai puwa an om reng tur thu ti soin ani chu ngai to lo tur le tuna a boina chuan atana om reng thu ti shilin anna a aril ro zong zong pe turin alo shil dei maya he thu hian jeki chana chu ati danglam ta dor mai annuwa asoi le dan chuan John Linin thu asoi chanwi vela khan ami ta tanga mitui atlak to thole thil dang po angai to thilo thu te soin engma soi chunjom to lo chuan phone chu ada top thu te asoya chu thil thlenna chuan jeki chanan asoi danin ama a jeki chana dang chu lo angmaya angai thu te soin chu chuan jeki chana chu alak lak lo thu chu asoi te hiala heba ka hian hunrei tak chung chu ijing hlel char char zela tuna chuan ri chang ta viau lo mo ati ni hian a she hial boka
ti chuan John Lini ngai damna chuan jacket chanaril ro chu a thlak chho ta hlok ani ber Nupui le chungkwa chu a hma ai chuan angai sakta ema Nupui chuan an chungkwa har satna tur angte chu ama hian alo tor sham sham ani ti le chu chuan an hming chena tur chu a khu zo ta vek alo ni amai ro chu jacket chana fapa jesi chana chu kumsang ni som polia khan film achana atangin blacklist ani le hlomaya eta an blacklist na chan po hi damdoi a khoi wang alo ni le chuan jacket chana chuan ami mal nu na le ai zona lama chuan har satna atok tanol maya hemi ti bel cha tor hian jacket chana chu politics lama alo in nam hnoi nia rinani wangin alan dan chu a thalo zongin alar ta deuh tlat maya production sang kara changa sempu thlenga athil zor te chuan fak a in sel a hlo ta boka michen khate phe chuan asum do na chu atla che ang hiala soin chaina sumdong lian de chuan thil soidan pakhat an neya chu chu jacket chana en kol sum do na chu a hlo cham nge thin ti ni in jekia enrol na company te la chu atla chhezel me boxi chung company te chu Little Tyron Electronics te Evitco players a an chairman te chu tan ina khung ni in pen huang soft drink po an company chu tla chhia in kaido automobiles chu rampum huapin car zakwa chu an shalta boka chu chapa bawang sempo chu an man ro mana khan cancer thlen theina chu an mu chuak le tlat maya chu mai alani lo Hong Kong Airlines chu jacket chana an company spokesperson ani atangin sumlama chuan atla cheta ema tin Kaspersky antivirus software chu US sarkarin Russia in spy na an man yanga in man an phalta lo mia boka hetiang ang ema awan doi wang hian China sumdong da chon jacket chana semai kho ti chu wan doya nga in aming an phuata hial ani ome heba ka hian kumsum sari mi ani hnuwa po jacket chana chon film chan chu ala chunchom ve ringa amai ro chu alar thei to meulo tun na ya a film chwa thar te chu box office a ache chezola chuan lang ta zokin chumia wang chon jacket chana chon a film te chu box office tour an te hial maya chung a film chuak nai vai te chu damit tu ti ni in chuta an sum sen zat ve po chu an mu phalo hial maya heiba ka hian movie sang sang be sei phalo anga to in ama ngei po hian he awan doi na hi apom thlapa kumruk liam tha khan jacket chana chuan billion ni borvel a hlo thu a soi hial bok ani te chuan a film chana tura po khan a be sei angin a che thei talawa chu mai ba ka a kumte alo tam deuh to bok nen jacket chana chuan director thatak tak te po chu a hnar ta fo maya hetia akuma upat ba ka hian awan doi na chu akal tlong ve thin em bok alo ni director Daniel Kwan ni chuan jacket chana chana tura an ro mana chuan midang hmeichhia chu rota zokin chu actress chuan film chang thiam lo man chu adong ta hiala mitam takin jacket chana hun chu a top to ni anga in kumsang ni somni November thla khan Chinese mi pakhat chuan internet a jacket chana chungchang mak tak mai chu aron chho ta mo mai he article hi a ming po phoin jacket chana khawvel bum tu le Oscar hial bum tu ti in article ming hi alo wa nge a he article hi internet a chuan alar sakin aziak tu chuan jacket chana chuan kumsom thum pasari chung chu ama in vura stuntman te po ngai lo ang hiala milar tak anga lang thin kha ani a ma se heng hun la hian jacket chana chuan khawvel abum ni in asoi tlat mai ani chuan jacket chanan stunt lar tak tak som panga ati te a atam jok som pathum chu stuntman te ti ani thu aron sei ta se maya heta article ziak tu hian kumsang kha sakwa sumret pathuma khan jacket chana chuan stuntman amang ngai lo anga ti kha kumhni liam ta khan an puina a man thu a in pom le ni na soya tin jacket chana thu sei chu stuntman te po chu mishing ve tho ni in thil har sa le hlom lu tuk chu an ma ni in an ti lo tur thole ama ina ati chin thu soya ma se he article ina a soidan chuan stana la om tak tak te chu a stuntman te ti ani thu chu a soitlat mai se mi puiden jacket chana an hmu danglom na pakha chu he article a athu soi in mil lo hian thil tam tak ati awang le a phat wang hi ani ta boka ti chuan kumsang ni som pasaria khan jacket chana chuan ama chanjen si ana le khabu chu tu chhuakin chuta chuan voili lai jacket chana chuan stuntman te a man lo thu soya ma se film footage tile
a hnuaiah lo thuk thin te thu soi atang chuan a hmang nge ni in an soi thung tin jacket chena chuan Oscar choi moina a don pawh khan a hliam tor te kha tun din hmun a thlen theina ti in a chuang hle bawk ani nima sela article jak tu chuan jacket chena chu midik lo ani tho chu a soi mia maya jacket chena chuan stuntman then kha chu a ruka a chhor thin tho chu soin heng stuntman te hi ama ang thei ang ber tura chei an ni thin thole an hlo po a tam deuh bik thin thu te soin an ti tur an zo chuan tu ti hriat mia lovin anin ti filim le thin thu a soya he article lo chok hian jacket chen a fans te rilru po chu ati boi tak zet ani ber a fans thin khate chuan jacket chen a chuan a phasan ni nga yen an ngai san ni te chu adal zo hial ni an soya chen khat ero chuan jacket chen a chu an ring tla thung ma se heng mi te po hian fin fa na te chu mak an ti thu te an soi hiala chu mai ba ka jacket chen a kha mitam takin an ring thin kha ni a che dan an han ngai to chuan a hun man te chu mi pui bum nan mai ni ya an ngai ta mia mai le jacket chana an kumna pakhada chuan in puangin chuta ain puana chuan charity hi atak le alema om thei thu soin atira chuan alemin bul ka chan ati tatlat mai le atira chuan charity tan chuan ambassador ani thu soin chutia om chuan ming sign te le thla te lak sak thein om ta boka hi midang te pu ina an ti thin dan thau ni in atira chuan ming thatna khelin heng charity te hi an hmang thin alo ni ma se heta hian jacket chana ming chhena chu atop mai lo blogger pakhat bo an ti chuan article dang chu ron ti chhuak lin chuta atai tela tan chuan jacket chanan mi puite abumna langsar point som ti chu amang ta mi amaya soizui theitur che sang chu ron tar lang bokin chungjinga chuan jacket chana chu puitling flima a chan thonin lam chuan aron soilang tatlat mai heiba ka hian afano ama thisen zom pui ngai mai chu a in kol lawa angai saklo zate chu ron soin aron dem na sa hle maya chu mai lani lo kara me che phur kwal a chen thin dan tele a charity te po kha ama hlok na atan ba ka a man lo tho te chu a zia ka tin a tho pui te po chu mi hmuwa han fo mai te chu a langsar zol ni in sum dona a tho pui te product ati lar theina na a thatlo ngai to lawa a fakna te chuan mi pui ati boy zo zia te chu an sui lang boka te chuan he article awang hian jacket chena chu a chhezongin atilar ta char mai ani he mai ba ka hian jacket chena chu Chinese sarkar ne na in nerem takangin an soi boka hi Hong Kong tan chuan a huat thlala hle ome China sarkar chet velna chuan ain hmangna sa in China sarkar chu alo fakloi thina hian mi poite rilruwa jacket chena thil tum hria chakna chu atuna sa hle bok ani te chuan jacket chena chanchan hi milar tlak chhia thoringot ani lawa sumle pai du na awang le thil ti theina nei kan du awanga thil moi lo po ngai to changlawa kan chet na atilanga hitiang ang boina hian rin omna tak hi ala theyangem le ti chu zona lian tak ani pha ta hial bok ani ole jacket chena chanchin kan soi tang hian milar kan ti te po hi chik zol an wangai tak em thil dik lo pui te chunga miro pui te kan ngai san ringo chuan kan boi pha zol nge yang ti hi zir chhokila himi chungchanga kan ngai dan de comment section lama kan lo soi vele chhu don nia